Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan Chinese movie hmuhnawm leh danglam tak Kumina tlangzarh Successor tih hi tawikim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuaina hun i lo nei liang u hmiang. Chinese khawpui tla berh deuh laiah chuan chhungkaw pakhat khawsak harsa ve tak te chu chengin an khawsakin a zir loh em vangin chhungkaw member naupang ber Jess-a pawh ral bang thei bik lovin inchhungah chuan a tih theih awm tawk hna hrang hrang thawkin a pi damlo massage te chu a lo ngai kha tawk ve reng bawk nen a indaih lo ve thin fu mai. Ni khat chu an fapa lehkha thiam thei tak chuan zirtirna tha leh enkawlna tha zawk a dawn duhsakin an harsa a ni tih hria. School thuneitute chu an inah chuan leng lutin an fapa chu sponsor tur zawn sak an tum a ni. Thu lawmawm tak a nih vei nen pa ber lah chuan remti hauh lovin tian a enkawl ve theih naw naw alawm kan duh zawk a ti deuh tlat. An harsa ve hle a ni tih hriat taka nu berin thingpui no pawh chawp leh inang lo nuai a, thingpui rawn pek hnu rei vak lo hnuah phei chuan Jess-a pa chuan haw daih turin a ti hmak mai. Thil thleng chu school thuneitute pawh chuan mak ti hlein Jess-a hnenah chuan he mite hi i nu leh pa tak tak te an ni chiah em tiin an zawh phah hial bawk a ni. An inlengte chhuah hnuin Jess-a nu chuan thuamhnaw bal chu chhuar chhungah chuan dah lutin reiloteah thuamhnaw fai tharsar mai chuan thlakin a rawn awm daih bawk a ni. Jess-a sponsor tumtute motor-a an tlan liam fel hnu chuan Jess-a nu leh pate pawh chhuak ve nghalin an kawta lo in park ran Car changkang zet chhungah chuan lutin a designer tlereuh man to a hlih theihnghilh vangin Jess-a pa chuan an nu chu khak zui hlakin fimkhur tawh hle turin a chah zui mawlh mawlh bawk a ni. Jess-a pi pawhin a tupa chu tuk chhuan te ei tirin school kal turin a chhuak fel ta maw tia wheelchair a thu tawp a pi chu rang taka inperh tho nghalin Jess-a school kalna kawnga duty ho zawng zawng hnenah chuan information a pe nghal zung zung a. A awmzia chu Jason a school kal kawnga a mi hmuh thin, khawlai tifaitu, motor khalhtu leh dawr nghaktute ho zawng zawng chu amah thli thlaia en thla reng tura rawih chawp vek te niin foreigner ten sap chawnga an biakna te pawh chu Jess chuan nal taka chhawn theiin amah ang rualah chuan a smart thawkhat ve hle a ni tih kan hmu thei. Chutih mek laiin school kawt lamah lah an tupa hmu chak Jess-a pian a pi leh pu tak tak te chuan Buaina chhete lo siamin security lam chuan a nawr sawn nghal ruk ruk a, an awm dan zet chuan Jess-a pa pawh ti lung ni lo hlein a birthday puala hmuh ṭalin duh chuan inthlak phawt ula in lamah rawn hmu zawk mai ru a ti a. Nu leh pa hausa tak a nei chunga mirethei fa ang maia enkawl seilen Jess-a chu a thian nu leh pa nei hausa tena car changkang tak taka an tlan pel lai a hmuhin a pa chuan hun liam tawh A seilenna in chhe rawp zet tawh a, a nupui a hruai ni chu ngaihtuah kirin a tet lai khan an chhungkua chu chulai hmuna chengte zinga rethei ber an ni thin a. Mahse vanneihna tawngin ani erawh mi hausa tawn tawhah chhuakin pawisa lam kher kherah chuan a buai lo tak zet bawk a ni. Chutih laiin a fapa upa zawk chu a lak tlak vak dawn lo a ni tih a lan reng tawh avang leh a thachhang dawltu a tlana a rin tlak dawn loh hul hual si vangin a fapa naupang zawk Jess-a chu uluk taka enkawl a, amah ang chiah a engmah lo mai changa bul tana thil harsat zia leh nuna zir tur tam zia te chu a bul thut atanga temtir tumin An fapa naupang zawk nuamsa taka an enkawl thau mung tawh Jess-a chu an in atang chuan hruai chhuakin hetiang hian lem changin an khawsak chhohpui ta a ni. A pi lah chuan a ruka pawisa pek tur chu a la rawn paipawn ṭawt zui. Naupang fel leh hawihhawm tak Jess-a pawhin a piancham lawmna cake chu a nu barh hmasa berin a pi dik tak nia a ngaih ni tak tak hauh si lo chu a barh chhunzawm leh a. A pu dik tak pawhin Jess-a tet lai, an nupa a duat leh hmangaih taka an enkawl theih hun lai leh a tui tha tha an barh thin hun lai te chu ngaihtuah kirin a tu pangaia thlahlel ngawih ngawih tawh Lalpi lah chuan a nu leh pa hausak zia chu sawi chhuah a tum ta hial mai. Jess-a pa mang ang chuan cake zai lian tha tel tawl chu barh phah tawpin an thenawmte lem chang ho chuan rawn kaih chhuah daih an tum bawk a ni. Pu ber kal tur lah chuan a sam kara a thuh ruk tawt pawisa chu Jess-a pe ru hramin naupang fel Jess pawhin pawisa chu a pa hnenah hlan nghalin an chhungkaw pawisa a chhung lut ve turin a ti ve reuh bawk a ni. A fapa chu sum leh pai lamah pawh a rintlak thawkhat hle a ni tih a hriatin Jess-a pa pawhin an chhungkaw sum chu a kutah hlanin tun atang chuan inchhung mamawh lei leh engkim pawh i kutah awm vek tawh ang a ti ta hmiah mai. Zanah te chuan an pa fa a lehkhabu te chhiarin Jason lehkhabu tak tak a chhiar laiin a pa lah chuan phone a khawih ruang ṭawt ṭawt a. Nu ber lahin a nu tak tak pawh ni hlei lo pi ber te chu a ke silsak ngaiin a kham ruah ang reng tawh viau nghe nghe a. Inren det a, a pa tana pheikhawk thar lei tum Jess-a pawh tui taka muhil zuiin a mut ti tui zual turin a nu leh pa te rawih chawp bawk music tumtute chuan mawi takin music an lo play ve bawk a ni. Chutah le Jess-a chu a mu nghet thaw khat tawh a ni tih an hriatin a nu leh pa te chu wardrobe ang tak a nihna tak taka elevator ni chi ah chuan chuangin an inhnuai Hna an thawh tak tak na hmunah chuan an chhuk nghal vang vang bawk. Hnathawk pawh thahnem hlein heng mi zozai te hian Jess-a ke pen tin te chu uluk taka lo vilin an zarah Jess-a pawh a thang fel chho viau ni te pawh a hria. A pa lawm lutuk chuan bonus te pe hlawmin a pawk fu mai. He ina an thuai luh hlim kha chuan a tui tha tha ei tir a. A engamah hma atanga thau mum nghal kung Jess-a chu a tap nasa thin hle a. Duat em em tu, a pi leh pu te phei chu a ngai thin tak a ni. An fapa hreawm tih leh lungleng lutuk chu hmuh hreawm an ti em vangin a nu leh pa te phei chuan an thil tum chu chhul leh mai te pawh an rilruk rum rum hman a. Chutih lai tak chuan Madam Lee-i lehkhabu ziah naupang enkawl dan chungchang vel chu chhiar fuhin amah Madam Lee chawp chuan Jess-a pi lema ruai hmehin ani chuan theihtawp chhuahin a enkawl chho ta a, Jess-a pawhin tun hun hi a lo thlen theih phah ta a ni. Kawng hrang hranga hmasawn tawh hle Jess-a chu a pa chuan financial literacy lam zirtir leh tumin chu lam hawi chuan engkim an ruahman leh ṭan ta a, bazar-a a mi dawr tur te pawh lo ruahman sak lawk thlap zel a ni. Nimahsela, Jess-a chuan remchem taka a pawisa hman hmang chuan a pa pheikhawk aiah a aw em em tablet chu lei ta daihin chu chuan a pa leh midangte pawh chu a ti hrilh hai hle. Jess-a tablet leina dawr chuan an thil lei tawh te ni sarih chhunga thleng theihna return policy an kalpui a ni tih hre chhuak lehin a lan dan chuan Jess-a chuan a aw em em tablet chu kawl ve zuai a, ni sarih hma a thleng leh a. A pa pheikhawk chu lei tho a tum a ang ta. A pa pheikhawk chet deuh rauh tawh a hmuh hnu phei chuan Jess-a chuan a tum ai hmain tablet chu thleng tumin dawrah chuan a kal ta a. Mahse a neitupa chuan, Tui lut deuh rauh tawh a nih kha, i hmang chul hman em mai tiin thleng chu a lo rem tih sak ta hauh lo mai. Hei vang hian a pa pheikhawk leina tur pawisa tuak nan Jess-a chuan bottle ruak te chu zawr leh turin a khawm ta a. A classmate te ho lah chuan hmusitin a thil tih avang chuan an chhaihnawmnah phah nasa hle. Chu chuan a nu phei chu tisa zakin a pa pawh chu ti bawk. Nakin deuhah Jess-a chu dawr pakhatah lutin dawr neitupa chuan pawisa dahna chhin lovin a kalsan zuai a. Jess-a lah chuan lak tum ni awm taka banin a pa te ho chuan a la ang tih hlau thinphu dep depin an lo thlir thap mai ni. Mahse Jess-a chuan Naya khat mah phawi teuh lovin a chhin tha zawk a ni tih an hmuh chuan an thaw tlang huai. Jess-a rinawmzia a hmuhin a pa chuan a pheikhawk man tur tuak a tumna bottle ruak dah tur te chu ruaiin anni ho chuan a kalna apianga a chhar mai theih turin a rukin an lo dah leh ta sung sung mai ni. Ni khat chu foreigner pakhat chuan Jess-a chu kawm tlang nelin eitur tui hnai tak tak te a treat hnu chuan Hotel changkang takah hruai lehin room chhungah chuan amah aia u fe a bottle ruak chhar khawm sa te leisak tura insawi Chinese tlangval pakhat chuan a lo nghak ran bawk a ni. Chu tlangval chuan Jess-a chu duat hlein nuamsa taka a inbual tir ham ham lai chuan Jess-a pa leh a team te erawh hotel-ah chuan rang taka kal ve nghalin Hotel room chhunga awm foreigner pa leh Chinese tlangval te chu an man nghal. A lan dan chuan he tlangval pa hi nichina sawi lan zuai tawh Jess-a u lak tlak loh zet a pa pawhina a ro khawm tur leh a sumdawnna enkawl chhunzawm tura a rin miah loh pa kha niin. Thil thleng vel zawng zawng pawh kha a nau ngaia a hmuh chak em vangin a bula awm thlahlel ve a u chuan ruahmanna a lo siam vek tihna a ni. In lamah pawh a pi lem lem leh a nute chuan Jess-a chu zilh zui mawlh mawlhin a pa pheikhawk lei mai lova tablet a lei hmasa phawt chu an han dem der vel a. A pa erawhin bottle ruak tam zawk la khawma tang zual fat fat turin a fuih ve tlat thung a ni. A tuk lamah chuan sports match en tura kalin mipuiin a chak lo lam bottle ruaka an vawmna te chu Jess atan chuan rangka chak ang mai a hlu niin game a zawh rualin an chhungkua chuan bottle ruak chhar khawm hna chu thawkin an duh ai tam mah an hnuk haw nghek mai ni. A tuk lamah chuan a tum ang ngeiin a pa chu pheikhawk thar mawi tak a leisak thei ta a. Chu chuan a pa leh midangte pawh chu a tilawm ve tak zet bawk a ni. Zirna mai bakah sports lam pawh tuipui tak Jess-a hmu turin leh Sports Academy lama a luh theih nana puih inhuam zirtirtu pakhat chu Jess-a teinah chuan leng lehin Jess-a pawhin a sawmna chu i he lova pawm nghalin a fapa hlim lawm lutuk hmel avanga a awm laia lo hnial hreh a pa erawh chu thil chuan a tilawm ve hauh lo thung. Hei vang hian a hmut thilh laiin damdawi chak tak maiin a fapa ke chu a ti zeng zui hmiah mai le. Zinga Jess a rawn harh pawh a ke awm dan teh thut chuan ti hrilh hai hlein a pa chuan doctor lem lem hnenah chuan tlanpui nghalin a hrilh lawk ang thlapin doctor pawh chuan a ke chu sports tihpui nana a tlak tawh loh thu leh professional huang chhungah phei chuan engtikah mah a zuan luhpui theih ngai dawn loh thu a hrilh a. A chunga thil thleng chu a tak emaw ti? Jess-a pawh tap nasa hlein a nu meuh pawh a insum zo bik lo va. A tuina kawng em pawh zawh thei lo va an fapa an bum mai chu a inthiam thei lo bawk a ni. A pa lahin Jess-a chu mipui tling tawpa chher tumin chan a la ve char char a. Ani pawhin a pa duhthusam te chu tihhlawhtlin ngei tiamin lawm avangin a pa chuan cycle a leisak bawk a ni. A cycle tharah chuan Jess-a pawhin a thiannu Faye chu phur fo thinin, kum tam fe liama Jess-a pawh rawl thar fel ve tak tawh a nih thlengin a pa chuan a duhthusam ang taka chhuah tir tumin theih tawp a la chhuah ve ngar ngar bawk a ni. Jess leh Faye te pawh la inkawm rengin chu chuan a pa awm a ti nuam lo tan deuh rauh. Inngaizawng ang chuan inkawm lem lo mah se, an inzui nasa lutuk chuan a fapa enkawlna kawngah harsatna a siamsak a hlau rilru tawh a ni. A tet lai changa smart thlarh tawh sa, Jess-a thiamna te pawh chu pung chho deuh deuh tawhin zirna kawngah pawh hma a sawn nasa tauh hle a ni. Jess-a chuan a chhungten Financial University-a luh tir ve an tum avanga an thil neih engkim sawr an tum thu an sawi ho lai a hriat hnu phei chuan amah a a chhungten rinna leh beiseina an neih zawng zawng te chu tihthlawn tum miah lovin zirna lamah chuan a insawr bing phah nasa hle bawk a ni. Chutih laiin a tuina ber sports lam erawh chuan a lung a la len reng thung a ni. Zirna lama duai lo tak hriatna zau bawk si Jess-a smart lutuk chu an philosophy teacher pawhin ngai thei lovin class atanga hnawhchhuah chang te pawh a nei hial thin. Jess-a school bang chuan wheel chair-a thu reng tawh a piin basketball a lo khel zik zik mai lai chu hmuhin a hmu a ni tih inhria a pi pawh a sneaker khing leh lam thlauh thakin a tlan chhiat phah ta a. Mahse in a haw chuan chau em em a, a pi lo mu lai chu hmu leh siin a ngaihna a hre lo kher mai. Chutah nasa em em mai a, a nu inchei chu hmu leh nawlh bawkin a hawi hai tak zet a, thil awmzia chu a hrethiam hauh lo a ni. A pa lah chuan, Lehkha i zir nasa em a, i mit vaiin i hmu sual mai mai niang tih sak daihin thil awmzia a hriat chhuah palh hlauvin a tuk lamah chuan a pi lem lem chu an thih tir zui daih bawk a ni. Mi zawng zawng chuan lemchang vekin Jess-a a rawn luh hmain Madam Lee-i pawh mu tha sawk sawkin mithi lem chu a chang ta a. A pi tak tak emaw tia a thihna tuar tak zet Jess-a lah chu aw rawl tawp tawp a chapin a uiin a sun tak zet a ni. Jess-a hmangaihna chuan thi der Madam Lee-i hnuk chu ti ulh ve lehin amah vanga Jess-a rilru na tap ruai mai chu hmu thei tawh lovin a rawn tho chhuak leh ta luau mai le. Midang ho chuan lo nam mu leh nghalin Jess-a hriat thiam loh tur chuan engtin tin emawni amah vuina hun serh lem lem chu an puitlin thei ta hram a ni. A dam chhunga Jess-a hmu tawh lo tura inngai Madam Lee-i chuan a tupa ang maia a tet lai changa a lo chawi sei len ve tawh. Jess-a hmuh loh chu harsa ti hle mah se pa chuan University a luh hunah engkim kan hrilh vek tawh ang a, chutih hunah chuan hlim takin in inhmu leh dawn alawm tiin a tawng thlamuan thung a ni. A pi basketball khel lai leh a nu inchei parh hlur lai te chu a mitvai thil hmuh mai mai an ni lova ni tih chiang tak. Jess-a rilru hah lutuk chu a thiannu Faye pawhin, I nu chuan i pa hriat lovin mipa dang a tawmpui thin a ni lo maw? I pa aiin a naupan hmel daih zawk leh nghal sia, a lo lerh san thin tihna te hi a ni thei asin. Mi pakhat nena an inzui lai pawh ka hmu zauh zauh thin tiin chu pa address nia a hriat te chu a pe nghal a. Chu in lah chu tu mipa dang in mah ni lovin Jess-a te in tak tak a tet laia an chenna thin ngei in chu a lo ni si. Jess-a u in an chhungkaw sumdawnna a chan neih ve ngiat a, a nu leh pa a kar mek laiin in pawn lama duty te chuan Jess-a rawn kal thut thu chu an rawn sawi hman vangin inchhunga Jess-a a rawn luh rualin a nu leh pa te chu phuai luai deuhin a pi leh pu te hovin an lo inthlak fel hman hlauh a ni. Chu inchhung chu a hriat tawh hnu ang ti tlat Jess-a hawihai taka a din reng lai chuan engmah hre lo a u lah chu inchung lam atang chuan a rawn chhuk thla sawt nulh nulh mai a, a hmuh hman hlauin a pa chuan tuiah a zuan thlakpui ringawt bawk a ni. Heta chin hi Jess-a nun leh zia chu danglam sawt ta hlein a chhungte thusawi lem tak tak te pawh chu a awih loh thu sawi duh lem lovin a ngawi zui ran thin. Final exam ah pawh Jess chuan mark sang tak hmuhin chu chuan a pa leh a hote pawh a tihlim tak zet a ni. University lut tura exam a pek ni ah pawh a nu leh pa te chuan phur taka kalpui thlapin a exam zawh hun chu an lo chang leh ran bawk a. Mahse an fapa exam zo chu a rawn chhuak ve thei ta reng reng lo mai le. Chutah thil awmzia atang chuan Jess-a chu kidnap nia lang zuiin thlalak hnutchhiah a background atang chuan kidnap tu ina a hruaina awm tur nia an rin lamah chuan an tleh nghal huk bawk. Jess erawhin an che vel chu inchung sang atangin a lo thlir reng thung a ni. A awmzia chu a pa mang angin pool chhunga a zuan luhpui lai khan Jess chuan pool chhung chu a tet laia a tlak hlum thelh tawhna hmun kha a ni tih hre chhuak leh theiin chumi hnu chuan a theih ang anga thil chikin a chheh vela thil thleng chu a vil ru ran ta a. A nu tle reuhah chuan camera a awm a ni tih te hre chhuakin inhnuai luh pawna Wardrobe chhunga elevator te pawh chu a hmu chhuak leh ta bawk a ni. Heta tang chiah hian a pa duhthusam ang tlangval fel leh smart chung chuang a nih theih nana a tet te changa dawt hmanga enkawl chhoh a nih dan zawng zawng te chu hre chhuak tain a pi anga a ngaih, a sun leh a ngaih em em thin Madam Lee-i ngei pawh kha chu thilah chuan a tel ve a ni tih thlengin a chhui chhuak ta vek mai a. Chuvang chuan a nu leh a pa ten engkim an puan chhuah theih nan lem changin miin an kidnap angin a inlantir ta a ni. An duhthusam ang fapa a nih hmel tak tho vanga an sawi lan kher ngai lova engkim a hre chhuak ta chuan a nu leh pa te chu a tih hlim viau laiin Jess erawh chuan lawm hmel pu ve hauh lovin tute nge in nih chiah a a ti ta he haw mai le. A nu chuan lungchhe taka kuah nghalin a pa pawhin, Ka fapa, ka thachhang dawltu tur leh ka aiawha engkim neitu tur i ni e, a ti a. Chuti chung chung pawhin a thil tawn zo zai tih avanga sawi tur engmah hre rih lo. Jess-a chuan beidawn hmel tak leh rilru nat hmel takin, Ruat chawp sak ni lo, keimah kawng nge ka zawh ve angaiin ka hria tiin an duhthusam ang a tawng ta ngaia hlim hman em em a nu leh pa te chu a inthiar fihlim san zui ta daih mai ni. Hetih mek lai hian Jess-a u pawhin tlang sang tak chu lawn chhuak theiin engtik lai pawha nep leh lak tlak loa min ngai rengtu ka pa ngaihdan te hi ka mamawh tawh lo ve tiin a au zui ruah ruah a. Lehlamah thudik a hriat chhuah atanga kar khat zet a liam hnu chuan Jess-a pawh a tuina ber Sports Academy-ah chuan inziak lut vein a nu leh pa te nena an inkar pawh a tha chho ve mai a ni tih hriat takin anni lam pawhin in lam atang chuan chhuang takin an lo thlir reng mai. Chutih lai tak chuan a nipui lah chu a tet lai changa a zawn zuk zuk thin bottle ruak a hmuh thut avangin chawl detin an chhar leh rih a. A tete atanga engkim hlutna leh pawimawhna zirtira uluk taka chawi seilen a nihna chuan a tha zawngin Jess-a nunah chuan nghawng a nei chho zelin a rinawm hle bawk a ni. Awle, engpawh ni se tun chum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te inzavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.